Eng thil nge ni ta ang? Tui taka ka muhil lai chu ka nu chuan min rawn sawi nawk nawk a, Bawia, dar nga ri dawn tih min rawn ko pah bawk. Thawhphan nei miah lo chuan ka tho chhuak a, tih tur tul ka ti a, ka phe buai hle mai. Thaw ka hai chiang lutuk kha ka nuih te za zawk a, college kal turin Aizawl lam ka pan dawn a ni. Ka inluah tur ka nutei ten min lo hau lawk sak vek tawh bawk nen ka thla chu a muang ruh ang reng viau mai bawk. Inluah tur han zawn chawp kha a peih awm lo ve bawk em a tin ni. Ka hming hi Lallawmsanga a ni a, ka chhungte hian Bawia min tih vangin midang pawh hian Bawia tih hian min ko ve mai zel a. Thingtlangah zalen tak a awm a, rama kala sapel vel te nuam ka tih ve tehlul nen Tunah chuan thian pawh nei mang lovin mahniin ka khawsa dawn chu a ni a, hlau hi ka nei ngai lo mai ni lovin hlau tur hi ka la tawng lo hrim hrim bawk. Aizawl a veng pakhat mawng lampangah chuan in mal ding lian vak lo hi a awm a, thar lutuk chu ni tawh lo tih chu a lan danah chuan a hriat ve theih mai bawk. Thenawm hnai ber pawh kawm chhak leh a piah deuh dawr ami chu ni mai awm e. Chu ngei chu ni ka luah tur chu a fal tha nel nawl hle mai a, lehkha zir nan chuan duhthusam niin ka hria. Ka luah luh hlimah hian ka cousin ka nutei fapa kei aia u hret hian min riahpui thin a, zan thum lai chu min rawn riahpui a ni. Ka lungleng lutuk tur pawh chu min hnem ve viau mai a. Tunlai angin inbiak zung zungna mobile phone te la awm ve hek lo le. Lehkha thawn zia kha kan inbiakna chu a ni mai a, mi tlem tein landline phone kha an nei a, hman mai mai tur hre ve hek lo i. Ka uin min riahpui loh hnuah hian ka khua chu a har ru ve hle mai a, lung chu a leng ve veng veng thei nia. Mipa pawh mipa nih har ang reng a. Class te ka kal tan ve a, a nuam dawn viau pawhin ka hria. A tir, thla khat dawn chu thian mumal pawh ka nei lo va, engmah pawh ka tawng lem lo. Zan khat erawh chu thil mak leh dangdai em em mai ka tawng ve ta tlat mai le. Mak ka tiin ka hrilh hai khawp mai a, mak tak a ni ringawt mai. Hlau tur nge, hlau lo tur pawh ka hre lo va. Zantira lehkha zirin ka buai ve khawp mai a, khaw dang pawh ka hawi hman meuh lo va. Chutia lehkha zir ka buai em em lai chuan Lawmsang, Lawmsang tiin ka kawt kawngpui atang chuan min rawn ko va, mihring ke pen ri pawh ka hre thei. Silipar a bun ni ngei tur a ni, a pen ri thlap thlap mai a. A tirah chuan keimah ka nih ka ring lo va, ka ngaihsak lem lo. Lehkha chu ka zir chhunzawm miah miah mai a ni. Ka kutah chuan ke pen ri thlep thlep chu ka hre leh ta. Chu veleh ah chuan Bawia, Bawia an rawn ti leh ni mai chuan ka hria, ka thu ngil ta awt mai. Ka meng phawk hru mai a, keimah ngei chu min koh ni chuan ka inhria, thawm chu kan ngaichang hria. Ngawi renga ka thut lai chuan kawtah chuan pen ri thlep thlep ka hre leh ta. Thawm chu ka ngaithla reng mai a, ka kawngkhar lam chu a rawn pan ngei niin a hriat. A pen muangin a kal dim tawh hle mai a, tu tak ni ang maw? Inleng ka nei dawn nge? Ka cousin te hian min fiam zawk ni ang ka ti rilru rauh rauh tawh mai. Ka rilru ka kawm malh malh lai chuan sum hmun chu a ri rawt rawt a, mihring rah ni ngeiin a lang a, a lo hnai zel a, kawngkhar chu a rawn insawi ta dat dat mai le. Zawi muang chuan a rawn inhawng ta, tlem chuan hlauhna chu ka nei ve deuh. Tungei nih, lo leng rawh kan ti thla vei rawk a, mahse tumah chuan min chhawn lo hrim hrim. Hlo nei ngai miah lo khan hloh chu ka tawng ve dawn ta ang khawp mai. Ka tiril ah chuan min thram a, ka hmul thi a ding a, ka mur leh uai uai thei tawh. Kawngkhar chu a inhawng zau zel a, a thim deuh vangin tumah ka hmu lem lo. Kawngkhar lam chu ka hawi reng a, ka en reng lai chuan mihring kut chu a rawn lawr ta zawk mai le. Rang tak chuan a tlum lut leh nghal zuk mai a, Tungei nih tiin kawngkhar lam chu ka pan nghal, mahse mak deuh mai chu tumah reng reng ka va hmu lo a nih chu. Kawtah chuan ka tlan chhuak a, inhnuai vel leh insir vel te chu kan enkual thuak thuak a, thil han phe zeuh emaw thawm dang hrim hrim pakhat mah ka hmuhin ka hre lo reng reng. Thla de tan tir chu a eng ve dat dat a, ka inchhe vel chu A en hnim deuh ruih thei. Mihring ni se hmuh hman loh tur awmin ka hre lo va, eng nge ni dawn ta ni? Ka hmu sual mai mai a ni hi tiin inchhungah chuan ka lut a, kawngkhar pawh chu ka kal tha nghal vek bawk. Ka lehkha zir pawh chu ka tui tawh hlawl lo va, ka thil tawn mak lutuk chuan min ti hamhaih em bawk a tin ni. Dariat vel chawl a ni a, ka mu ta ringawt mai. Mutthil erawh khawi lamah a ni ringawt. Chutih lai chuan ka hming bawk chuan chiang em em in rawn koh leh ta a nih chu. Hetah hian ka phu zawk nghe nghe e. A aw ah chuan hmeichhia ngei a ni. Aw lo chhuahna tak chu ka hre mai thei lo va, min koh nawn leh ta lem lo bawk. Engtin tin emaw chuan ka muhil ve ta mai a, ka harh meuh chuan khua chu a lo eng uar tawh mai. Ei rawngbâwl pah chuan zan lama ka thil tawn te chu ka ngaihtuah rauh rauh bawk. Chaw ka ei khamah chuan ka insiam sawk sawk a, college lam chu ka pan ta nghal. Nileng chuan zanah ka mu tha lo bawk nen ka mood chu a off a ni ber mai. Class ban vel leh ah in lam ka pan nal nal a, in ka thlen hian a lo awm, awi awm loh khawpa thil mak ka tawn leh tak ni. Kawngkhar ka kalh chu ka hawng a, inah chuan ka lut a, inchhung boruak chu a uap deuh churin ka hria, thil rim danglam tak ka hre bawk. Ka chhuatah chuan mihring ke hniak a lo awm teuh mai a, a kal kual nasa hle tih a hniak lan dan atang pawn a hriat theih. Pindanah chuan inthlak ka tum a, ka lut a. Pindan kawngkhar kan hawng chiah chu ka va han phu nasa tak em. Hmeichhe pakhat hi lo ding a, kan inen chiang hle mai a. A hmelah khan mihring dam lai nen danglamna awm lo hrim hrim min kal pel fuau mai a. Ka rim danglam hriat thin pawh kha ama rim ngei chu ni. Kawngka chuan a chhuak nghal a, Tungei ni a? tiin ka awm zui nghal a, kawngkhar ka va hawn chuan ka hmu zui ta reng reng lo. Khawiah nge kal bo hman dawn ni? Bohna hman awmin ka hre si lo. Pawn lam chu ka nen kual vek a, ka ko pah bawk. Min chhangtu chu an awm lo hrim hrim a, hrilhhai deuh chuan inchhungah chuan ka lut a, ka engtih mah chu a tui ta hlawl lo. Hlauhna ai maiin mak ka tihna a tam zawk a, ka inthlak lai chuan Bawia, Bawia tiin min koh leh ta. Choka lam atang niin ka hria, choka lam chu ka pan leh ta nghal, engmah chu ka va hmu leh ta lo a nih chu. Mihring nge ramhuai thla nge a nih dawn le? Miin thlan hmuan sawi thin hi ka hmu ve a lo nih dawn hi ka ti ta. Ka thil tawn chu ka nu te ka hrilh a. Thil thawn lam pah chuan ka nu te chuan tawngtai tam la hlauhawm a ni lo a nia, thla chawl hahdam thei loin an la chen chilh ve niang a rawn ti a. Mahse hlauhna chu ka nei tawh tlat mai. Mi tina zawng na che lo nain thil pangngai tak ni lo na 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 chu hlauh lo chi pawh va ni bik hek suh le. Kar khat dawn chu engmah ka tawng ta lem lo, nunphung pawh pangngai takin ka hmang chho ve leh tan ta. Tlai khat chu ka thianpain zanriah lo ei a tum a, chahbi ka dahna te ka hrilh vek a, inah lo awm a. In ka thlen ve meuh chuan ni chu suk chen awr chauh a ni tawh, sawi tur chu a lo ngah nasa mai. Ka inthlak pawh min nghak hman loh chuan hetiang hian a thil tawn chu a sawi ta zung zung mai a ni. In ka thlen hnu lawkah khan tih tur a awm lo nen thutthleng seiah chuan ka mu zal mai mai a, ka lo chhing diar diar hman nge ni, thil rim danglam deuh mai hi ka hria. Chhuatah chuan ka lan awm tih ka hre nghal a, ka meng a, pindan lama hmeichhe pakhat lut tur chiah ka hmu hman. Pindanah chuan a lut a, Bawia, Bawia a ti che a, a hmu lo che nge ni a rawn chhuak phei leh a, kawngka chu a hawng a, a chhuak leh daih a. Bawia chu a la rawn haw ve lo ti chung chuan pawn lam chu ka pan nghal a, pawna ka va chhuah chuan ka hmu zui tawh lo reng reng. Nang hi bialnui nei chhe lo hle mai a, a lo ti ta tawp mai a nih chu. Kei chuan a hlau vang tih ka hlo vangin a ni mai dawn asin, a chhe lo rauh asin, a rawn leng zauh zauh alawm ka ti a, thu dang chu ka sawipui ta daih mai a ni. Engati nge ka hminga min ko va, ka inluah hian a awm ve reng tiin ka ngaihtuah a. Ka lo ngaihtuah nasa deuh nge ka thianpa chuan min rawn beng a, ka harh zawk mai. Ka va han phu chiang tak em? Eirawng ka bawl a, ei ka peih chuan ka nei ta nghal a. Ka thianpa hi a hawna tur a hlat deuh vangin thleng pawh si lem lo chuan bus stand thleng chu ka han thlah. A kal liam chuan in lam panin ka khua chu a har ruh ang reng khawp mai a. In ka thlen chuan Kan ei leh inna vel te chu tihfai ka tum a, mahse thleng sil tur zawng zawng kha a lo insil fai vek tawh mai nih chu. Engkim mai chu a hmunah a lo inrem tha vek mai bawk. Tu tih nge ni ta ang le? Kawngka ka kal lo va, thenawm nu hian min lo sil sak nge ni dawn ni ka hrethiam ta tlat lo mai le. Zanah chuan lehkha ka zir leh a, ka inluah chu thla thum dawn chu ka luah ve reng tawh lo ni. Zan khat chu thenawm nu chu a rawn leng a, I va rawn leng ngai ta lo ve a rawn ti a, ka buai thuin ka lo chhang mai bawk. Thenawm nu chuan engmah thil danglam hi i hre lem lo mi a rawn ti chhuak phawng mai a, kei chuan thukhu nei tak chung hian ka thil tawn thenkhat chu ka sawi a, huai min tih hmel hle in ka hria. Ka luah hma hian nupa rekin an lo luah ni awm e, kar hnih bak an luah lo va, an nu kha an nu khan a luah zui ngam tawh ngang lo niin a sawi bawk. An chhuah dawnah khan kan inah zan khat an rawn riak a, an nu zawk chuan heti hian a thil tawn chu a sawi ta a nih chu. Kan inluah khuh awm zelna chi ni lo, hmeichhe pakhat chenpui kan nei a, mahnia kan awm lai hian a rawn awm duh bik leh nghal a, tum khat phei chu ka inthiar a chhuak si a, bathroom chhungah chuan inthiarna toilet chu awm nghal avangin ka inkalh khum tlat si a, in inah ka rawn kal tawp kha i la hria ang chu a ti a, ka lo la hriat thuin ka lo chhang thuai a. In ka thlen leh chuan bathroom chu a lo la inkalh a, kan pa lo hawngin an kar chhiat chuan bathroom chhungah chuan tumah reng reng an lo awm lo a nih chu. Ka thil hmuh te chu ka hrilh vek a, a lut lai ngei ka hmu bawk si. Kan pa pawh chuan sawi tur vak a hre bik lo a ni ang, a ngawi reng ringawt. Ni hnih vel a ral awr ang tihah chuan chhunah chuan buh keimah chuan ka inthap a, belbawm a bawng bel chu chhuatah a inpaih darh leh rum rum thin. Hemi tum hi chuan ka hlau khawp mai a, kawngka ka kalh sawk sawk a, ka nute in lamah nilengin ka awm ta daih mai a ni. Luangam chi niin ka hre tawh lo a ti a, an insawn daih alawm thenawmnu chuan a ti ta a ni. Kei chuan, Hmeichhia chu inkha ti reng ang chu kan ti hram a, thenawmnu chuan a luah hmasa ber te nula kha a chhan tak hriat tur awm lovin a boral ringawt mai a, a thla hi a chawl hahdam thei lo a nih an ring ber a ti a, kei chuan a hlauhawm loh chu tiin ka haw ta a ni. Hemi zanah hian ka tawng leh ngei a, mahse a lo lan tawpna tur a lo ni zawk. Zana ka mu chu ka mutthilh hma atang chuan thil eng emaw rim danglam tak hi ka hre leh thin a, hetiang rim ka hriat hi chuan a hnu leh tur hi ka hre lawk thei ka ti mai. Ka hming chuan min ko leh dat dat tawh. Ka chhawn lem lo, mahse an reh leh deuh vang vang a, ka chhing diar diar hman tawh. Thil rim chu a rawn nam nasa a, boruak pawh a uap khawp mai. Engtik lai nge ka mutna bulah chuan a lo ding hman ka hre bik lo, ngawi reng chuan a lo ding a, min lo en leh reng tawh mai nih chu. A hmelah chuan lungngaihna nasa tak a nei tih a hriat a, han thaw kan mai ka tum a, ka che thei ta hauh lo, che lo chuan ka en reng ringawt mai a. Ka ka kha ang miah si lo khan ka tawng ri thei tlat mai. Tungei nih ka hre tawh, Mapui nih tiraw, minung zingah an khawsa ve reng ngai lo asin, min an hlau ang che, i kalna turah chuan thlamuang takin kal la, hlim takin chawl hahdam ang che ka ti a, chutianga ka sawi zuah chuan a nui var var mai. Bangrel sang lama kawk a, a hawi bawk, enge nih ka ti a, a lu chu a bu nghut nghut ringawt, ka hmuh lai reng chuan a tham ral ta daih mai nih chu. Amah taka hmuh tur a awm lo rual chuan ka che thei ta nghal a, ka tang lutuk nge ka taksa te chu ka lo thlan hluam a, chu bakah ka lo kham deuh vek mai bawk. Hlo lamah kal lo va, ka thil tawn chu mak tihna in ka khat zawk. Thil ngaihtuah chhuah ka nei a, bangrel sang a kawk ringawt a, enge ni ang aw tih chuan ka tho chhuak tham tham a. Bangrel sang chu ka nen chhin a, a kil te ah chuan rangka chak thi ni awm tak hi lo awm a, mak ka ti lutuk chu ka hui deuh pap pap mai. A mawi em em zui leh nghal, a pawi lo turah ngaiin ka awrh ta hmak mai a, heta chin hi chu vawi khat mah a rawn lan tawh lo hrim hrim a, midang an luah khan an hlo luat a, a lung an ti awi lo a nih ka ring ta ber. Kei kha chuan zawl dawh takin ka ti a, tha deuhin ka bi a, a lawm ve ni te pawh ka ring ta a ni. He ka thil tawn hi A kum tak ka sawi mai thei tawh lo va, midang inah an tawn anga rapthlak hlauhawm lutuk te ni lem lo mah se, mak ka ti em a kan tarlang ve hrim hrim a ni e. Mihring thla hi a lo awm ngei tih he ka thil tawn atang hian ka hria, pawngpaw hlauh chi ni pawn ka hre lo va, hahdam taka chawl turin han ti ila a fuh ta ber a nih hi ka ti ta a ni. Pi Damkungi thla Pi Damkungi hi hmeichhe hmeltha leh fel tak mai a ni a, mahse nula han ni chho tihah khan chhul tha lo avang khan mi pangngai kha a phak ta zan lo va, a buai chhunzawm ta kha a ni a. A tirah chuan tui a hlau va, a inbual ngai reng reng lo va, a rim pawh a chhe khawp mai. Chutiang te ni takah chuan thla thum vel a liam hnuah chuan a awm dan pawh chu a lo inthlak ve a. Kawt laiah te chuan saruak a awm te a ching takah chuan a chhungte ngaih that loh vang chuan room ah chuan an dah ta tawp mai a ni. Ani lah chuan room a han dah chu a lo duh bik ih khaw si lo va, chaw pawh pek that ngam loh chuan a awm tak chinah chuan tumah chuan an hnaih ngam ta lo va ni. A thawm chu a reh tak em avang chuan Pi Damkungi chu an va en lak chuan nunna nei tawh lo tih hriat tak chuan khumah chuan khawngar mai chuan a lo mu a. A ruang an han dah luh pawh chuan tlangval te chuan thapui thawiin an buaipui a ni awm e. Chutia a boral ta chu khawhar inah kan han riah ve chuan zan dar 11 vel chu a ni tawh awm e. Pi Damkungi nu chu a rawn au chhuak thawt mai a, enge thil awmzia tih an han zawh chuan Pi Damkungi nu chuan khatia ka mu kha Damkungi a rawn lut a, mi rawn rek bet a, au ka tum pawh chuan ka au chhuak thei reng reng lo va. Ka hlauh em avang khan a tawp a tawpah ka rawn au chhuak thei ta hlauh mai a ni, a ti a. Hemi hnuah hi chuan khawhar in a riak zawng zawng kha kan muhil zui ta miah lo bawk. Vanneih thlak deuh mai chuan khawhar in kan riah chhung zawng khan a thla hmuh leh a thawm hria kan awm ta miah lo va. A dawt leh a tawngtu chu khaw hmawr lama awm Pi Hruai i ni a. Ani hi zingkarah hian tuikhurah te hian a kal a, tumah an kal ve hma hian tuite hi a inchawi ngah vek hman thin a ni. Ama tawngkam ang hian sawi ta mai ila. Khami zing kha chu thaw ka hai ve deuh tlat mai a, ka thaw chhuah meuh hi chuan khua pawh a lo var chiang viau tawh mai. Tuikhur lamah chuan ka liam thla zui ve leh ta nghal a. Tuikhur ka thlen dawn hnaih lamah chuan tuikhurah chuan mi an awm tih hriat tak mai chuan tuithawl pakhat chu kawngah chuan a lo indah chhuak a. Kei chuan tunge nih hriat tum chuan tuikhur lamah chuan ka kal zel a. Chutia ka kal tuikhur ka thleng thla tep tawh tihah chuan tuikhur a awm en ka tum lai chuan damkung ngei mai chu a rawn lang ta thut mai a nih chu. Ka hlau lutuk chuan ka emphur lai pawh chu ka thlauh ta daih mai a, a rang a rang chuan ka tlan haw zui ta nal nal mai bawk. Ka tlan chho leh zel hnuah chuan kan hawi let chuan hlam khat dan vel lekah chuan Damkungi chuan a kut leh ke ria thauh mai chuan min khawih chu a rawn tum ta mai a nih chu. Ka hlau lutuk chu kan in lam pan chuan ka tlan zui ta nal nal mai a ni. Khatia khua thlen hma zawng khan ka hnung lamah chuan min zuitu chu an awm char char a, ka hawi let ngam tawh si lo. In ka thlen hnuah kan pa bulah ka sawi chuan kan pa chuan tui chawi pah chuan ka em thlauh te chu a va la a, engmah chu a va tawng ve ta lem lo a ni awm e. Khami tuma ka thil tawn avang khan keimahin tuikhurah hian ka kal ngai ta miah lo a ni tiin min hrilh bawk. Pu Dai Tinan a tawn dan hi han sawi leh ta ila, Khatia ka dam lo vang khan zan tirah chuan ka mu a, ka mu chu kan tap chhakah chuan meichhem thawm a lo awm avang chuan ka tho chhuak a, ka va en chuan thap chhakah chuan Damkungi chu ngawi reng chuan a lo thu a, chutia thu lai chu keipawh chuan Damkung nang chu mihring i ni tawh lo va, i awmna turah chuan kal tawh rawh kan tih chuan Damkungi chu chhuak em em mai chuan a tap hlawp hlawp mai. Chumi hnuah chuan a bo zui ta daih mai a ni. A bo hnuah hi chuan hlauhna chuan min tuam a, hemi zanah hian chhin khat pawh ka chhing zui ta miah lo va ni tiin a sawi ve bawk. Ka thil tawn mak chu. Tun tuma ka rawn tarlan tur hi ka pate thil tawn a ni a. Kum 24 khan Champhaia zinna tuna ka rawn tarlan tur hi a tawng a ni. Hetih lai hian ka pate hi kum 25 mi vel a ni ve tawh a, nupui a nei tawh a. Kum tawp lampang a ni a, a fate mamawh lei tura Champhaia han zin tuma thil tawn a ni a, ngaihnawm in tih ve ngei pawh ka ring. Ama tawngkam ang hian dah ta mai ila. Kum 24 kum tawp lampang a lo nih chuan ka fate leh ka nupui te ho mamawh tur lam turin Champhai khawpui lamah chuan zan hnih vel riak turin ka han chho va. Heti lai hian motor a la tam lo bawk nen ke hlirin Champhai chu ka thleng a ni. Tichuan ka thianpa te kum hmasa lama an nupa Champhai lama pem ta te in lamah chuan ka innghat ve ta rawih mai a. An inluahna veng chu a lo tla ber ve hle mai a. Fiamthuin kan khuaah khan la awm ula in nuam daih zawk ang mawle te kan ti fiam vel a. Anni pawh chuan Nia, hei, kan lo let leh mai thei a ni te chuan han ti ve bawk a. Mahse, anni nupa hi tun thleng hian Champhaiah hian an la awm a, chhungkaw duhawm tak an din chho zel a, an nupa hi an taima bawk nen tunah chuan chhungkaw awm tak an ni ve tawh a ni. Thupuiah khan let leh ta ila, ka thianpa te inluah chu a hlui ve lampang tawh a ni a, Assam type chhawng hnih hi a ni a, a chhawng hnuai zawk chu an luah a ni. A chung zawk hi chu hetih lai hi chuan luahtu pawh an awm lo va, a ruak tawp ni maiin ka hria. Ka thianpa te pawh chuan eng nge ruah chhan chu an sawi bik lem hlei lo va. Tichuan, zan a lo ni a, ka thianpa te chu chhunah an nu chu bazar lamah te a chhungte belin a han thu ve thin a. An pa zawk ka thianpa zawk hi chu mi insaknaah te a inhlawh kual ve thin a, an chau deuh pawh ni maithei an muhil hma khawp mai a. Kei hi hetianga han zin chhuah velah hian mutthilh harsat chi ka lo ni bawk nen kei chu ka thianpa te nupa an mut reh thap tawh hnuah pawh chuan keimah chauh chuan ka la mu meng kar mai a, ka mut hmunah chuan eng eng emaw ka ngaihtuah a. Chutiang ka mut vang vang lai chuan inchung, ka thianpa te inchung tuman an luah lo ka tih hmunah khan pheikhawk sang buna han kal kual thak thak thawm hi ka hria, a ri deuh kauh kauh mai. Sana vir lo zawng hian chu mi chu a kal kual ni mai chuan ka hria, thawm chu ka lo ngaithla kar mai a. A ri pawh chu a ina fal chu thuhran ni se, tlemin zan te a lo rei ve deuh tawh bawk nen a hriat chian theih khawp mai a. Ka thianpa chuan a aw chu a rawn thian kharh kharh mai a, chutah chuan inchunga ke pen thawm pawh chu a reh ve ta chauh mai a ni. Kei chuan ka zun a lo chhuak bawk nen tiin pawnah chuan ka han chhuak a, tu emaw lo lut ruan awm a ni ang a tiin inchung lamah te chuan ka han chho va, kawngkharah chuan tala lian deuh mai hi a lo inkhai run mai a, chhut chhiat mai mai theih loh tur khawp a lian ni maiin ka hria, kei chuan ka lighter te chu ka talh eng a, kawngkhar chu. Tala chu a lo inhawng nge hawng lo tih te chu ka va bih vel a, rei tak chu hawn ngai lo a ni tih hriat tak mai chuan a pawn lam te chu a lo tui ek bum tawh mai bawk. Ani chuan nichina ke pen thawm ka hriat kha chu mihring mihringah pawh hmeichhia ngei pheikhawk sang bun a ke artui char lamina chhuat thingphel a khawn kauh kauh chu ang ka ti viau mai bawk si a. Eng emaw tak chu chu hmunah chuan a thleng a nih chu ka ring ru viau tawh mai. Engmah tih chhunzawm loh chuan kei pawh chu ka zung zo tawh bawk nen ka thianpa te inah chuan ka lut ve thuai a. Ka thianpa chu a lo la muhil bik lo ni tur a ni. I va rei ve, eng nge ni han ti a? a lo ti a. Kei chuan, A, eng ti lo ve. Heng lai in inbul bawr vel hi ka nen mai mai a ni a, ka ti a. Kei chu hetiang lampang hi ka tet te atangin ka hlau ngai lo va, a mak tak tak Pathian malsawmna nge ni dawn ni? Hetiang an sawi leh rinhlelh awm ve deuh keimah ngeiin ka tawn te pawh hi fiah duh tlat thin mi ka ni a. Hlauhawm tur zawng leh ka hmul thi han ti ding thei tur ang hi tawn ka la nei miah lo mai a, Pathian malsawmna te pawh a ni ang e. Tichuan, ka thianpa pawh chu a rawn tho chhuak a. Pawnah chuan zunram te va thiar zawhah chuan an pindan lamah chu mu turin a lut ve leh mai bawk a. Kei pawh chu mutthilh ve tak tak tum tawh chuan puan chuan ka inkhuh a, champhai chu a lo vawt phian mai bawk nen. An puan thuam inpek chu ka duh khawp lo lek lek mai. Hlauh vang ni miah lovin a tawm thei ang ber chuan ka mu a, puan chu ka delh kilh tlat bawk. Ka lo muhil ni ngei tur a ni. Chutia ka puan delh kilh tlat chunga ka mu chu eng emawni hian hnehsawh deuh mai chuan a rawn phih lawp mai a. Ka lu lama ka pawh tumna ka kuta ka suihna te chu a ri deuh thawt thei nghe nghe a ni. Ka thianpa ni turah ka ngai a, ka ren a thim bawk nen chutah chuan kan hawi chhuak a, pawn atanga thla eng lo lut tukverh darthlalang Parda an zah loh lamina a rawn chhunna lam atang chuan tuemawni a kal phe zauh chu ka va hmu a, pawn lam atang chuan tuemaw chuan min lo thli reng ni mai chuan ka hria. Ka thianpa te in hi inhnuai zawk a ni ka tih tawh kha. Lei atang hian an tuh ber hi sang lutuk chu ni lo mah se ka va hmu ang chen mihring taksa tukverh atanga lo lawr tur chuan a tawi berah fit kua vel tal chu a nih ve ngai awm e. Kei chu ka tho chhuak a, tukverh te chu ka va hawng a, thla eng bawk nen. An huan tihfai chinah chuan thui tak a hmuh theih a, kan hawi kual vel a, tumah mihring hnu hma awm reng reng han hnutchhiah tur awm chu thil hmuh ka nei lo va. Tukverh chu ka khar a, mak ti deuh tak chung chuan ka puan ka sin lai a rawn pawh parh te chu kan siam tha sawk sawk a, ka mu ve leh mai bawk. Hetia ka mu hi minute 15 vel ka mut hnuah chuan ka lo muhil ve leh mai ni tur a ni. Ka mutthilh tui lai chu bualin ka mutna piah deuh lawk ka ke dahna lampanga awmah chuan inbual ri sar sar thawm ka hre ta tlat mai nih chu. Sana kha hetih lai hian han bun chhuah mai mai tur kha kan la nei lo bawk nen inchhung chu current a awm lo vang na thim khup mai bawk si a, a dar zat tak ka hre ta lem lo va, a pawimawh ber lo bawk a kha chu sawi zui lo ila. Thir no an hmang tih chu ka hria, tlaiah khan kei pawhin inbual nan khan ka hmang ngei a, chhuat char, bathroom chhuat charah chuan nghat ri deuh dat dat pawh chu pawn lam atang chuan ka hre reng mai. Ka thianpa chu an pindan lam atang chuan a lo khuh leh kharh kharh mai a, thawm chu a reh ta hauh lo mai. A chet ngai reng chuan a che ni maw? Ka thianpa nupui a ni ang a kan ti a, mahse tun ang hunah te chuan hmeichhia leh nghal chu a inbual peihin ka ring chiah bik si lo va, kei chu ka tho chhuak a, bathroom kawngkhar awmna lampang hi keimah min ep lo lampang a biru lampang a nih avangin chumi lamah chuan ka va kal phei a, kawngkhar chu a lo inhawng huau mai bawk si. Bati an dahna chu ka zawt a, ka thianpa pawh chu rawn tho chhuak ve nghal a, bati chu kan chhi eng a, bathroom chhungah chuan kan han lut a, tuia inleihna hnu hma awm reng reng han huai pawh chu a awm hran lo va, ṭin an hunnaah chuan tlemin a liam ve deuhin a a lo fawk perna hmun chu a awm ve a, mahse kan mut hmun atanga kan hriatah kha chuan tuemaw chu a inbual chiang a ni tih chu kan hre chiang khawp mai. Ka thianpa chuan a mak thin teh sin naw, a chang leh inchungah khian an zuang bur bur ang mai te hian a rawn ri leh hluai thin a. Aw han thian ila an reh ve leh mai zel a, hetiang hian inchung leh kan in hi an kar tawn sek mai thin a ni. A taka han hmuh tur phei chuan engmah keini pawn kan la tawng lo. Thawm chauh a nih avang hian kan hlau tha duh vak bik lo va, a ti suam suam a. Kei chuan, A, hetiang ringawt te chu nakinah fa te in la nei ang a, in tan pawh la tha lo vang, in dang luah sawn vat in ngai a nih hi ka ti ta a ni. Hetia ka han bazar hi a zan leh ah pawh chuan ka riak leh a, mahse heta a zan hnihna ka han riah leh naah hi chuan engmah thil mak han tawn kan nei ta lem lo a ni. Ka hriat leh dan chuan tun hnu daih ah ka hriat leh dan chuan heta ka thianpa te inluah ah hian chhungkua pakhat an cheng thin a, anni chuan zu an zuar thin a. An fanu pakhat chu heta an ina zu le lo kal thin hian a ngaizawng tlat mai a, tichuan chu nu pawh chuan a lo hmel duh ve bawk nen pawn lamah te an inhmu ru ta zauh zauh mai thin a, chutia inhmu ru chu an inru ta der mai. An inruk hnuah chuan an fanu chu a pasal chuan a sawisa nasa hle mai thin a, a hmel hmai te chu hmuh nuam lo khawp hian pem thar leh duk thar te hi a awm deuh reng mai thin a. A nu leh pa te pawh hian haw leh mai tur chuan an thlem thin a, mahse a ai kai ve deuh nge ni chuan fanu chu a haw duh tlat lo mai a. Tum khat chu an nupa chu an inhnial buai leh ta. Hetah hian a pasal chuan damdawiin a hruai ngai hial khawp chuan a sawi sa ta mai a. Tichuan, damdawiin lampangah chuan an lo beidawng ru niang chu in lama inenkawl turin an inhruai haw a. Ka thianpa te in luah an chennaah chuan an hruai lut a, chutah chuan a boral thleng chuan a awm ve leh ta a ni. Chuti tang chuan chuan fanu thlarau chu he inah hian a cham ta tlat mai niin an sawi a. Ka thianpa te hi chuan he mite chhungkua hi an va luahpui ve hman lem lo a ni. Inchung leh inhnuaiah hian thawm ngaihthlak nuam fahran lo hi an hre fo thin a ni awm e. A boral hlim chhawnah phei chuan a thla ni awm tak hmu te pawh an awm a, mahse hetianga nikhua te a lo rei deuh dak hnuah hi chuan a tak hmuh tur awm si lo hian thawm riva hi a nei nasa hle thin niin an sawi bawk. Ka mi hmuh te kha mihring an ni lo. He thil hi kum 22 kuma ka thil tawn kha a ni a. Kha thil ka tawn atang khan thangkhat lian lai chu a lo liam ve leh ta reng mai. Khua rei deuh tawh mah se ka thil tawn te kha chiang takin ka la sawi thei a, tute nge an nih ka hre lo bawk nen tumah ven thawn nei lem lovin kan tarlang ve ange. Khami kumah khan Khangmual kan tih chu lovah kan nei a, he thil ka tawn hun tak hi kum tawp lampang, buh seng tan tirh lampang a ni chho tawh a. Khangmual kan tih hi a ngawl a thain kan khua hi in kan tam lo bawk nen lo kum khata kan neih chin pawh hi a zau lo viau mai thin a, in sawmsarih nufa vel chauh kan ni bawk a, kan ram bawh chu a zau lutuk hran lo va. Ka pa chu hemi hma kum chiahah hian savawm nen a ram chhuak chu an intawng fuh hlauh mai a, silai lo keng lo bawk nen kut lawngin a beih mai chu ngai a, chutianga an inbeihnaah chuan a ban ding lampang chu a hmang hlei thei tlat tawh lo va, chuvangin kei chu loh theih lovin ram lam hnaah chuan pa ber chan changin Ram lama han riah chang te pawh hi ka nei ve fo thin a, hemi kumah pawh hian hlo kan thlawh chhung leh buh kan seng lai te chuan ramah hian ka riak char char mai thin a. A tulna in min ur thlu ve ngang pawh ni mahna hreawm han tihna lutuk pawh hi ka nei hran lo va. Buh kan seng zova thlai han lak tur te chu a tam ta lo khawp mai a. Sazu khawlai leh ramvak ten min lak khalh leh mai mai dawn si a ka ti a. Chhun dar 11 velah chuan Khangmuala kan lo lam pan chuan ka chhuak a. Tlai lampangah chuan muang chang a haw chho va, kawrpui kan tih ruamah chuan vahrit zan riak kah tumin ka inbuatsaih a ni. Chhun dar 11 velah ka chhuak chauh ka tih tawh kha. Thlai rah leh an hnah eng eng emaw lo chawr te chu kan vai khawm thuak thuak a, ipte pui chan ve vel bak lak tur pawh a awm meuh tawh lo va. Tichuan, thlamah chuan kan chawl khawmuang te te a. Thlasik niah hi chuan khua te a lo thim hma deuh bawk nen kei pawh chu kawrpui lampanga sava zan riak ngai chang tur chuan ka chhuak chho ta a ni. Ka van e siamin hetah hian vahrit nupa chu musepin ka phir ve hlauh mai a, ka ak chho va, kei pawh chu khaw lam pan chuan ka kal ve mai a. Kawrpui chhak deuhah hian kawrte kan tih mai thin, kawrpui aia teh deuh hret mahse chhengchhe leh zual zawk chu a awm a, helai hi chu Furua tui tam lai phei chuan kal fimkhawr hi a ngai ve thei khawp mai a, lunghmun deuh reuh a nih avang hian inrah pial palh chuan khu tah tlak theihna a nih avang hian fimkhawr pawh a ngai hle mai thin a. Helai tak hi enga ti teh lek nge mawni thing ṭo hi a khat deuh pharh mai thin a. September thla thlaeng chu a no deuh nghulh mai bawk a, thing karah te chuan a rawn inchhawn luk deuh sung mai bawk a. Ka chho zel a, chutia ka chho zel lai chuan ka hmaah chuan kawr ruam chinah ni ngei a ka hriatah chuan han tawng lang lang thawm chu ka hria, keipawh chuan ka pan chho ve zel bawk. Kan inhlat tawh awm lo ve ka ti awm velah chuan an rawn chhuak chho ta hlawl mai. Heta an lo chhuak chho ka tih hi min tawk zawng ni lovin Ka hma kawr ruam lang thei lo chin atang chuan a lang thei chinah an rawn kal chhuak chho ka tihna a ni a. Kei chuan tute nge an nih chu ka va hre thei mai lo va. Ka light chuan kan chhun a, kan khawmi chu niin ka hre lo va, a then chuan kawr var lampang bal hrep hrup tawh chu an ha niin ka va hmu mai a, a then erawh chu kekawr bul ni mai ka hriat nen chauh chuan an awm a, ramhnuaiah chutiang nen chauh a chutiang huna mihring ni ngei a ka hriat kan hmuh chu mak ka ti khawp mai a, au pawh au lo chuan an kal lai chu ka zui chho ve bauh bauh mai. A hma an lo chhuak chho ka tihna lai zawn ka han thlen tawh hi chuan helai chin hi chu kawng hi a mar chho deuh tawh a, a ngil chho deuh put tawh mai. Chung mi ho pawh chu ka hmaah chuan an la kal ve zel a, torch light chuan a kha tawk chuan ka han chhun leh thin a. Tute emaw khaw thenawm ami an ni ang a, kan khaw lamah thil pawimawh tih tur an nei thut ang a, an lo kal ni mai turah chuan ka ngai a. Kei pawh chuan han pawh duh bik loh chuan an hnungah chuan ngawi reng chuan ka zui ve zel a, a kha tawkin an kal lai erawh chu ka en leh zauh zauh thin a, an titi tui hmel hle mai a, an tawng ri deuh lang lang reng mai a, a changin an nui leh hak hak thin bawk. Enge an sawi erawh chu hemi tumah hian ka han hre ve phak miah lo va, an tawng ri vel erawh chu chiang takin ka la hre thei a ni. Chutianga ka zui zel lai chuan Ram thelh lai chin an thlen chuan an kal lai chu an tawp chawt mai a, an tawng ri pawh chu a tawp nghal chawt mai. Chutia an han ri ta duak mai chu kei pawh chu ka ding chawt mai a, torch light chuan ka chhun a, hma lampang khaw chhung lampang hawi chuan an la ding thap mai a, ka en lai reng chuan thlang lampangah chuan pakhat te te chuan an zuang thla ta nghauh nghauh mai ni chu. Hetah hian an zuang thla hi ka han hmuh danah kha chuan mi panga vel chiah chiah an ni a, an zuang thla thawm kha hriat tur a awm reng reng lo va, an zuang thla ngei a ni tih erawh ka hre chiang khawp mai. Tlemin helai pawh hi kham chin deuh a la nih avangin a thlang lampang hi chu a la awi ve hle mai a, kei chu ka tlan chho thuai a, an zuan thlakna lai zawnah chuan torch light chuan ka han chhun kual thuak thuak a, mahse Mihring emaw, ramsa reng rengin a an dai ngai loh tih hriat tak mai hian hrang bawn pit lutuk mai leh khang hling nei ang chi chu a lo zam kat nuk mai bawk nen mak chu ka ti kher mai. An zuang thla thawm kha hriat tur a awm zui miah lo kha ka mak tihna ti zual tu ni bawk. Kei chu ngaihṭha lo deuh mai chuan khawchhung lam pan chuan ka kal leh ta hlawk hlawk mai a. Khua ka han thlen chuan in hmasa bera pajama te kan khua pasal tha ve deuha kan neih te inah chuan ka chaw lut hlawl mai a. Ka mi hmuh te khawsak zia chu mak ka ti em avangin pajama bulah chuan chung mite chanchin leh a lo hriat tawh leh tawh loh te chu kan zawt vel a. Ani pawh chuan a lo hre ngai bik hauh lo a lo ni. Tunlai ang te hian phone te awm ve se chuan video in lo la ila mi mak tih pawh a hlawh ve ngeiin ka ring.